Awle, tunah chuan buaina hun atana inbuatsaihna tih thu kan lo chhiar leh dawn tawh ang a, ngun taka lo ngaithla leh turin ka insawm a ni. Siamthatna zia tih thu hmang kan lo ngaithla dawn a ni. Lalpan thlarau lama siamthatna tak tak a kohhran chawmtu atana a duh laiin Setanan harhtharna suak hmangin a lo thawk ve reng bawk a. Hei hi hmelma in hmanlai ata tih dan kha a ni a. Thutak tidala pianthana dik aia dik lohna, buaina, ngaihdan dik lo leh chhiatna te thlen hi a tum dan thin kha a lo ni ni. Setana siam thatna suak thleng te, harhthana lo thlenna tawh phutah chuan thinlunga thianghlim lo te leh rilru awn lam nei te rawn hruai lut turin a inring ve reng a. Kohhran chanchin zawng zawngah hian siam thatna engmah hi dodalna nasa tak tawk loin thawh a ni ngai lo va, chutiang tak chuan Paula hunah a awm tawh a ni. Kohhran a phunna apiangah rinna pawm anga inchhal a, kalsualna rawn la lut zawk hlauh si te an awm zel a ni. Chungte chu pawm an nih chuan thutak hmangaihna a dip ral zel zawk ang a lo ti ni. Luthera chi tuh chu hmun tinah a lo tiak a, siam that tumna apianga a thil tih thin chu tih a han tum leh ta a, hnathawh dik a lem a thlak thleng a, mipui buma tih boral a ni a. Kristian Kohhran awm tirh laia Krista der an lo chhuak angin he kum zabi 16 naah hian zawnlei der an lo chhuak a ni a ti bawk a. Dawt pa chuan hman atang tawha a thawh dan a ni a, tunah pawh Pathian mite tih darh leh tih chi ai hi a thawh ber a ni bawk a ni. Hei hi tun hnai mai atang pawha a thawh dan a ni a, Paul te an lo ding a, inrem lohna leh inthenna a rawn thlen thin a ni. Mi tam tak siamthatua inngai ten tih that aiin tih chhiat hna an thawk a, Bible hmanga fiahna an rah in hre mai ang tih an dawl thin lo a ni. Inrem lohna leh inbeihna thlarau siamthatna suak hriat theihna tlangpui te chu inrem lohna, inbeihna, helna te leh kohhran hruaitute chhuan a chhuan chhe zawnga sawisel te hi a ni a. Hrilhlawrna thlarau chuan hetiang hian thurawn min pe a ni. Siamthatna dik tak thlen hun a ni ta. Thlen hun a ni ta. He siamthatna hian tawngtaina nunin ringtu tinte chu luah khatin inremlohna leh inbeihna thlarau chu a ti bo vang, a lo ti a. A awmzia chu siamthatna dikin a thlen chu innghirhona te, insawiselna te, indona te tih bo a ni. Siamthatna suak thua Ellen G. White I ziakah hruaitu pakhat chanchin hetiang hian a sawi a ni. Kohhran hruaitute hi inchawi sangin chapona an tluang a, mi inngaitlawm zawk ten an hmun rawn luahin thil ropui tak an rawn hlen chhuak ang tiin a sawi. Hrilhlawkna thlarau pawmtu niin a inchhal a, a thusawi dik lo, a thusawi dik anga lantir nan chu chu a hmang thin a ni. He pa chanchin Ellen G. White-in ti hian a ziak a ni, Pathian hnen ata thu a lo thleng a, ani chu ring suh ka tir si lo a tiin. Thuchah chu Pathian hnena mi ni lovin chak lo te a bum zawk a ni tiin a sawi a ni. Englai pawhin siamthatna kal zel chuan insiamthatna lam ni lovin Kohhran leh hruaitute chunga. a tih lan a, innghirnghona leh inbeihna a tih chhuah chuan sawi tam ngai lovin Setana hnathawh siam thatna suak a ni tih a chiang a ni. Zuitu an neih theih nan Pathian tana thahnem ngai awm takin an lang a, Adventist te zinga tel tur angin a inti lang phawt thin. A tawpah chuan Paul tiphelin huang hrangah an awm thin. Mahse an awm dan dik tak lan chhuah hmain buaina tawp lo an ti chhuak a, ring ti ngawt lo te chu an hruai sual hman thin a ni a ti ni. Lehkha ti zawng kha zain tan chuan ni leh sela Pathianin hman mi sawmsak theuh rawh se.